Duhsak bik a nei lo. Ziaktu Sangte Ronald. Tirhkohte bung sawm, chang 34 leh thum nga. Tin Petera chuan a sawi a, Pathianin mi duhsak bik a nei lo tih dik takin ka hria e. Nimahsela, hnam tin zingah tu pawh amah ṭih a, fel taka ti apiang a lawm zawng mi an ni ṭhin. Kan hriat reng pawh zawm kan tum loh leh duh loh avang hian Lalpa chhuang tlattute hi Pathianin a duhsak bik aniang kan ti leh ngawt mai ṭhin a nih hi. Pathian thu-ah kan hmu tawh. Lal Isua kha mi zawng zawng thi aiin a rawn thi a nih si chuan thlei bik emaw duhsak bik a neih loh zia a lang a ni. Amah kan ṭih loh vang leh fel taka nun ai chuan khawvel sual nawmna chen tel phet kan tum hian a hnathawh min hmuhtir thiam lo fo ṭhin. A duh anga kan nung lo chung pawh hi a thlawna nitina malsawmna kan dawn hi chhut ila chuan lawmna tur hlir vek an ni asin. Kan zan mu muhil tlang lova ni thar kan han hmu leh ringawt thin te hi a kut chakin min chelh reng vang a ni si a. Kan boral hlen phal lovin a lama kan hawi kir leh hun nghakin kan nunna min chelh sak thin a ni. Mahse, tam tak chuan kan la hrisel that pangngai vangah kan puh maiin a rinawm. Mahse, Pathian khawngaihna vek a ni. Kan duh ang anga awmin Pathian huat zawng tak ti renga kan awm laia Kan thi lo te hi kan van neih zia hi ngaihtuah chiang ila, Lalpa hnena nung ve turin amah i pan thuai ang u. Mi hrisel pui pui awma kan ngaih, zuk leh hmuam ruih theih thil ti ngai hauh lo, mi in uluk leh insawi zawi peih tak tak te pawh an liam zut zut laia Kan la dam sen lul mai te hi a dawh theihna hi chhandamna a ruat tura min tih ang hian hun tha a ni tih hriain a tan kan nun i hlan ang u. Kan lei taksa a thih tawh chuan rorelna hmachhawn chu kan hma bak a ni mai tawh dawn si a. Piang thar lo Krista thihna leh a thawh lehna rinna a tawmpui lova kan awm laia thihna in min nan chin vaih chuan chatuan atan a pawi tawh anga inchhirin awmzia a nei tawh lovang. Pathian hmangaihna chu mi zawng zawngah a in ang vek a ni. Kan felna ni tura a fapa min rawn pek ringa khawvel sual laka Inthiar fihlim apiangte chuan thiam an chang mai zawk ang. Duhsak duh duhsak tura awm lo, hmangaih duh hmangaih theia awm lo hian kan awm a, ringtu tha kan hmu a, duhsak loh bikah kan inngai ngawt mai thin. Kan thil tih duh zawng leh kan ngainat zawng te hi ngaihtuah ila, Pathian hi a lawm kan ring chiah em? Pathian thu nen hian han bih tawn ila, mi bulah insawi thiam viau mah ila kan rilru lam hian thiam loh min chantir leh thin. Krista a kan awm hian thiam loh channa a awm tawh lo. Kan rilru pawhin thiam min chantir tawh mai thin. Hebrai bungli chang khat atanga chang thum. Chuvangin i hla vang u. Chutilo chuan a chawlhna a luhna thutiama la awm reng siin in zingah tu pawh tling lo angin in lo awm mial dah ang e. An hnena hril a ni ang bawk khan chanchin tha kan hnenah hril a ni ngei si a. Nimahsela, an thu ngaihthlak chuan anmahni a ti sawt si lo. Ngaithlatu tak tak te nen rinna a zawmin an awm loh avangin keini ring tawh te hi chu chawlhna ah chuan kan lut mek a nih hi. Lalpan Malsawm cheu rawh se.